Thingpui huan Mary Winchester an man na hmun a nia hei hi James Winchester an kah hlum na hmun kha ni hei thlan lak pui mek a ni hmun hi zau em em a saw ti lampang letliang ah pawh sawn la awm a ka en kual zel ang. He lamah pawh sawtah pui a nia pui a nia. Helai hi a thawk tu te an awm a enkawl tu te. Thlalakna indaih lo a ni a. In han inbun thim khuk a hi chuan.